Ole thlir tu te chibai le vekule voin hi February ni som kumsan hi som ni panga tho tran ni ania tunai chu thil thleng mitam tak ngai ven aum nuala chungzinga pakha chu nimin February ni koa kumsan hi som ni panga cholnia thil thleng hi ani kan share thawangin khovel milar tin chu baka zai thiam te poniang chu ram sang sangan jin te chuan ngai san an hlo baka VIP takin Donson an lo hlo thina koi hmuna pokal se security thatak an pezok thin ama ero chu India rama ero til thendan hi adanglam deu aniange nimin February ni kwa khan at saran chuan Bengaluru Kotler Church Street an tia chuan fence te surprise nan Bengaluru Kotler Church Street an tia chuan azai mangin fence te a surprise thut maya hetianga inrin lokna omlova fence te a surprise tu dawang hian fence tam takte chu a thongin helai hmuna hian mipuipo an pungkhom chakhle man ani program ani tur thu hi mumal takin puanzar ani lova hewang hian at saranazai mutu tam takte chuan mak anti khop mai kan she chawing at saran hi khovela singer lartak Grammy Award hial po lolato ania tin chubaka mizote a phechuan at saran hi kan melchiat singer lartak pol ani footpata chuan azai ta thut maya hei hian mipui tam tak chu reivak lo chungin a hip khom tam hle man ama ero chu mipui te anron punzel taka chuan Bengaluru police te an lo in rol ngal bata thil thleng mek chu ti top an tum hal bok India ram chu kan riat thau angin hatianga permission omlova mipui te hip khom tum chu dan phallo ania hetia phalna omlova mi te ma a azai ngo tawang hian police te hian an ngai theilo po ani mai thei chiang le zolin bi chianna kan nei don ani police officer duty hian vandoi thlak takin khovela singer lartak at saran hi tunge ani aselo pallo maya azai lai mek chu top turin asil ngal bok achan chu phalna mumal tak ko thlera zai turin anei lo wang ani tuna hian video hi kan enanga kan ngai dan te po comment lama kan tarang don nia ole kan enta kang khat thil za thak tak mai hathenga India ram chu kan hu phone na alang le deu train phalna nei lovin etsaran hi ko thlera lo zai po ni ta sela ani yang khovel huap milarin hetianga ko thlera fence te a surprise awang hian lom hle zok tur ania ama ero chu police hian tunge ni arselova hewang hian thil poi thlengta ani ber mai tuna video kan enta khi a viral meka India rama phechuan alar to khop mai kan huta kang khan video viral meka hian police officer pakhat chuan el serana zailai mek chuan a microphone shui chu a phoisak mi mai ani he thil thleng hi aza thla khop maya India ram kan ni na hi khovel hian minui chat le donin alang khovela singer lar tak mai a concert en ve don poa ticket leina tur nei velo ten hetia ko thlera azai lai manchoi mi lova clear theina hunrem chang an nei velaya hetia policein an lo ti top sak mai hi nidam tak tan chuan angi om khopang kan soita kangin etsaran hi khovel hum huapa zai thiam larani awang hian akalna hmuna pianga concert po nei se an full pap thina hewang hian concert en ve don po ni taila sumtam tak choyangaya ticket man ni sela helai zai thiam concert en tura ticket kan leino man angkha anilova aman hi asang em ani hewang hian alo thlir tu tam takte chuan an lomin free concert en thayan omawang hian an hlim hle ani nima sela hetiang thila thentak sia hi chuan mitam tak chu an lung oilo khopang tundin huna etsaran hi concert nei turin Bengaluru khopuya aum meka hetia ko thlera azaina chan hi chu
a fans tam tak te tan a thona zai sak ve adu wang ani atianga policein anti boy wang hian Bengaluru rimoi ngai na tu mitam tak te chu an thin arim hle ani India ram khopui sang sanga Ed Sheeran hian concert anei dona concert anei na tur mun te chu Pune Shillong le Delhi te ania amai ro chu hemi ma hian Hyderabad le Chennai te concert alo nei to ani Bengaluru chau hi India ram khopui sang sanga concert anei na tura concert voi ni anei na tur chun ani hetianga khopui pakhata tumni lai mai concert anei na chan tur hi chu ticket changlo tam tak anom wang ani kan ria thawangin Bengaluru khopui hi khopui lian tak mai ania he khopuya hian mi tam tak an chenga he khopuya hian mi hring cheng an tam em awangin voi khat chau concert nei chu thilboi thlak ania chu wangin voi hi concert nei turin anin rom man ani heti mek lai kara hian Ed Sheeran team ta chuan hetianga boina aran chu ta ka wang le video viral om ta ka wang hian in soifiana anron neya ko thera Ed Sheeran hedia dan phalawanga zayangan pu hi ko thera zai tur hian phalna an nei thlap thu anon soi vele bok ani Hyderabad le Chennai a perform to Chennai a concert lai hian India rama music composer le singer lar tak mai A.R. Rahman chuan Ed Sheeran concert na hian a perform via tasikla urvasi hla chu asa ani A.R. Rahman a fapa baka Ed Sheeran te chuan hunlim takan manga Instagram lama po thalak mu tur nual ani hetianga video viral aron tak nuwa hian police lam te point in soifiana aron nei vele boka police chuan tarlan danin helai huam chunga cheng mi za som pathi lakatangin emergency helpline call andon thu an tarlanga hemi bo zui hian ma an lak thu an tarlang ani Bengaluru Deputy Commissioner of Police Sekarti Tekanavara chuan tiang hian asoi vele boka athil thleng chungchang hi tiang hian asoi fia ani Ed Sheeran concert na tura organizer pakhat chuan miron muwa ko thera azai thenan hian phalna miron deal ani ama ero chu Church Street ko thler hi mipui tam tak pun khom na ani awangin permission chu kan pe thei talo ani tein Deputy Commissioner chuan asoi fia ani hetia police stand in soifiana anei nu hian Ed Sheeran point ami chungchanga hian posaran siam vele boka ko thera concert tur hian permission min pe tein aran soifia le boka helai hmuna hian concert tur hin rom manna kan nei lok to kan rom manang chin concert hi kan nei thei ani hetia pong apuya du dana concert top kan ni lo tein asoya ama ero chu a thaweke concert na kani hmule vek donia tihin atarlang ani hethil thleng hian India ram pum chu reilo te hnuwa aron lu khat ngal wata video viral hi mu turatamin mitam tak hethil thleng hian a thonga achan chu khovel hupa zai thiemin India ram ko thera tianga street concert anei du wang hian mitam takin an faka ni masela chuti lai kara hetianga police te an cheda wang hian an dem hle thunga hewang hian mitam takin an social na sa ani ole khati zong kha tuntum video wa Ed Sheeran chungchang video viral kan talan thei chu ani e